lo nei lo pasal tha khotin thanga ziak tu seraf pachuau bungsom pakhatna upamin khotin kayan lalina vatlen chuan zabawng lam khwal pahnih te lo ni in lunglawng atanga an hawlama samthang ramchina miruang an hmuh thu le ala ui lo thu te an kharam chin ani awanga zual kawa lokal an ni a lalpa chuan lawm thu te soin tikhan lo ma dam ula kan tlangwal te kha tlang pa han ko khom la nangni a hun thria min hruai turin in tawm ngai le hramani ang su tia angen na po an pom ti lan tir nan an lo bung hata tlangwal ral kai thei chin chu an kim thokat ta mo tia lalpa chuan an khoram china mi ruang om thu le chumi chian tura kal tur an ni thu te le phim kur tura in chalom lomin kan khwal tha te hi kan zuyanga an nin eng kim min kong mu don ani chu wangin an zai nga in omanga ti hnu chuan tlangwal ho po chu mi ruang a hmuna lama chuan an kalta zung zung maya thangte po hnung lama chuan walu pa te thu soi hre phakin a kal ve zela zanlam te ni wange kal zung zung har sakhop mai thangte ro chhun ang mai na hmu thei thunga kalpo ang kal sor lo khop mai leng hon ar a khong tle tia chuan mi ruang omna lai nia an soimol chu an pen luta zual ko local te soyang nge chuan samthang khoram china chuan alo let bam maya an han en chianga thil deng pa mak pa alo ni a ataksa chuan sakai hamna le sena lo chuk maya sakai chuan an hnukna sa hle ani te hriat ataksa popor fup thei hial ani valupa te chu an chek tlaka rote rel chun zomin a thenin lang tur te siamin mani ti tur theu ti in an cheta zung sung maya relo te a lang tur po siam zovin an zon ho ta ngala an hlimna boruak chu thok le khata sakai suala wang chuan trana ron tlak zo ta vek mai lal le khon bol te chuan ro relin karkam le phot maila a thang ani lawa hantong pong chan ringot la chho huna hriat ti si lo nen ti in karkam chu an rel thule ta nge a chumi zan la la chuan mi ruang zon na lama kal ve lo tlang wal then khat te chu walu pa ten hovin karan lo kam hloma zanlai ara khona po are vele ta ruang la tu te po khwan lo thleng to in khomi pui tu te po mai chuwa an thin rim em vek to mai ni an ran vul lak sak chu soilo no pang pahni le puitling pakhatin nunan chan ta an lalpa phei chuan atilum thei tu piang nena silai le sial padop atok tar nge a ma se he sakai hi a ping reuh nek mai chumi zana chuan an karkam hrian ni nge eng ma boro kam lo chuan an hmang ral ta a ma se pasal thathang te laka hian enge ni kan la hriang chu atu khwalo war chuan mitin mai chuan an beng le mit an sideu kara atu mai po chuan enga mo ti hian an ti du hlom maya rong thlak zo atang tuibur mom da vela chuan an karkam po pok dur mai chu tu rual deuh thaw chuan sakai huk tur thompo aron ritil ve ngala tlangwal ho chu in thildon ngai lovin karper na lama chuan man ruadin an tlan khom zung sunga thangte po thleng ma sapola atangin walu pa te ngakin an lo thu thapa walu pa te an lo thlen chuan an han bel chianga aka chu ka fuwa ma se akol tok vel lek ani dona chuwang chuan tim purhle angai dona kan fain zui du in tha du maila anol puya kalovin mi som panga velin anu chu kan chui dona nga kan chanchin ngai changin heta hiam akal velo te hovin heta hian milong nga kang tin mi som panga vel chu thlang ta chungzinga chuan pasal tha thang te po tel ve a thisana chuak nem boka anu chui po anuamin an kal sor hle mai nakina chuan luikor cheng se deuh mai hi an wathlenga chuta chuan anu chu an hlok tatlat mai kor thanglam le chaklam te chu zo in anu omang chu an chui thina ma se an mu zo tlat lo mai thalai ni wangin akeniak alang silawa athisena tanga chui ani wangin an bangbo hle maya nakin dewa chuan thangte chuan ting ringot chuan a dik don love ti in an kal to na lama chuan a let le a athisen forte chu chik le zola enin sakai chuan koralo kan lo ti a hrem thuaya ma se khoi ange a pen ro a hремai bik lo thuilo te a let le nu chuan kong thlang lama kode uro chu amit cho ala hle maya chuti lai chuan alu thla a arinang nge in
a thlang loka chuan thisen hi lo botun maya a thian te chu a han aw lang langa a thian te chuan ron po ve ngalin chulama chuan an sui zui ta zela rin ain akal thui thei phian maya kar chuan fu lo deuh ma se alian hrim hrim ni dawn ni huwa po a thim chulh tawh mai balupa chuan hei zan ani mai dawna inti pal thil thei te ni a naktu kho en lama kan chui zui le mai dawn em ni ati chuan an zinga mi naute a se sakpa khan chui zui zel chu adua a hun laia kan kirsan zongin a huang tau zualanga ti in chui zel adu thu aron soya midang po chuan ni e an lo ti ve clear ta ka chuan balupa chuan chutiang ani dawn chuan nang thangte khwal chan changa lo va hola kan nau te min lo ngak tu te ka lo ho ri mai ro se nang poi lo kal du to lo mai dawn nia ti in mi khwal ni na chu han dim dewa thangte chuan ni e in thu kha za khop mai ma se ke ni thalai jok te kan om reng laia upazok te in che reng te chuan in kho a kan hoi ngam ve nang nang mani zoka in lama lo han ha dam jok to u ke chu ka chaw lo ve heng te chu thalai te an tamalom te lo narin an hnom lui du te bek lova an zinga no pang ber chu an tir ho ta nge a mei cher tu te an siam sok soka a thim tak tak ma a thui tak sui man be sein an kal le ta vata an duangin khom hu harta mei eng ringa ta chuan thui fe mai uluk taka an chui zel nu chuan korpui kama pu ka chuan an sui lut ta sakai naute a se sakpa thin rimutuk khom hu lo chu pu ka chuan alu khongot maya puk chung arab che tia chuan sakai chu aron ha hum tarum rum mai a thoma tang chuan pakhat mai ani ozong lo mai lamkal in tir turem ni ango tian ngai tuan soi hu mek lai chuan no pangpa kha pu ka lu to boxi thangte chuan ama chawa kal chuan a fulawa shein an hnunga chuan awa zui fatin zam leksu ikia kalau kale ti pa chuan alut ve ngala puk chung chu mitpa ngai tan chuan a thim em maya no pangpa po chu tlema che swal thel mai thangte chuan abana wa pudding sotin dinglok te imaloka son an omania pahni lai an nile ngal pimkhut taka kan che to chuan kan che sol ve theinia tina hril zawa chupa chuan a mu thei bik emani le tira ura chung chuan ni e a thalom alo ti ve maya chutia mi pahni lai mai pu kha an luta ka chuan midang po chuan ron zui ve ngalin an ron aw lo lawa an thian te pon ron thleng don ti chuan hliam lo jok chu aron tlan phein aron zong thut mai thangte chuan abulano pangpa chu anam thudor maya sakai lo zong chu veilama lo hersan hretin sakai na khla chuan atai hroi maya chu po akol tok lekanita thangte te zon khum lak to si thangte te le an thian lo lu thar te in kara chuan sakai chu arum sur maya me enga chuan midang lo lu thar te po chuan an rot mu ve ta a han ka ngam na sini to hek lo le amhalama mi pani ombok sinen in ral sai hlom thlat to si thangte chuan lo lut thar te chu lo va chuak le ri ro karon chuak ang atilo lawa sakai chu tianga chuak ti tongkam an thria chu makan ti hle mai ma se lu peizel sini to hek lo le karina a hliam zok kha chu ala thi chi alo nangin a chaw to hle thunga chutia ama lo hliam tu anom chu a thindim na samaya thangte lama chuan ron hoile tin a bok niam le soya sakai zon ma chon rang takmai chuan sakai omna lama chuan atlan phei thuta sakai point chu tianga ron ti thut chu athil tum po thul tir chiang hle mai thangte chuan a chem chu hum ngat sawa chutia sakai in atuma thul ti ria chuan aya chaka tlan duk phein sakai beka tak chuan a chem hriam lo lam chuan awa khong chok maya a khaberu tlek ri po ari bop theni sakai chu lian viau ma se a khong tu thana bokaniang alit phei top maya puko tlanga chuan theilo chuan a han ding le a aka tangte chuan thisen ron bo chuak ngoi maya thangte ron kal phele chu aka hmang thei to hek lo le a hriam takte chuan omzia nei to hek lo ake chuan lo banin ben thluk chu alatum hle maya chuta thangte chuan ati fo to angin sakai alam hui zonga lo ding ake malam ron phar chuak noya satum anga hantin zawin chu sakai chuan lo hai zawa chu hun thalai kar ol tlem te a chuan rang lu tuka vai te chuak zokin ake chunglama vai chuak thutin alua tlum mok chuan an sat ngeng maya sakai po oprop mai aleng ata athita a
thangte chuan pakhat ala awma tiin valupa silai chu hman an dila I Halloween an lo pe vat maya thangte chu pok chunga lutin olsamte chuan awaka tumta a atira no pangte pa annam thluk pa po a in so fu deuh niang atluk ba kha eng ma rejui talova akai har chopa tukhuma toy vut maya makati zia tu bak chu soizui tu zu hremi lova mole thilthiat lo pakhat an nei chu apui ber lo chu lai ni chulaya chuan van doi don nge an van ei don ti hiani mi som panga vel an ni a in lama zol ko tur po in tir boy tolovin an pahni chuan zon ho an rotta lang velte siama an buai lai chuan khopo wartumin alo eng wow tranta khoron en felmeu chuan kalan peider tamai mase an han kal tur chu korkam chaklam atang chuan ke pui lian em mai hiam an zinga ama hnai ber tu chu aron zon le top maya eng wang nge ka fa te min tha sakti ni om fashanin arum hum maya chupa chu adara hian se saka chutia kho en lai po aron bengam chu makanti in an thinrim em mai an thian pa hnu thlak na lama chuan an zuang tlanghal loma athlang mai korpui le korte in fin na ruam zolaya chuan alo thut puya alo ching na saman le to ani ahan awa ma se au suak thei tlat to lo thisen lo nem to lo tuklat ani sakai pe ang chuan to mai maya an zuk thlak chuan silai ka mai an han tuma silai ka rem chuan du der lo mai le ngal ve nen valopa chuan hetiang ang ema sakai lian hi kadam sungin ka voi khat mu na ni ti ve thlot ani sakai chu alen ema wang chuan han po mai ngaman tat lo mai an zinga silai keng pakhat tu chuan ke pui omna sir mai chu awaka pal le tanghal an cycle hi nirngot valupa chuan hetiang chuan adik don lo ve ti im awakal ngaya akap thor maya aka chu ka pu chiang mai ma se sakai po chu ate tur maya ma se dul ne ma aloka pu chu ni im thi pui tham hek lo le athin rim in tho savel chu khopui ri dur ang mai hialin an hria eng wang nge min ka ni ti ni om fashanin akap tu chu aron mel sai tangar ngar mai le silai mu thun man om to hek lo midang tan silai han ka si ni to big bok hek lo le an ma valupa om bok si nen in ral sai pal ala om si sakaila chona kap tu ron panting hal nal zon tumena bok nem soya zon ma chuan thangte chu valupa ma tak chuan awading sak maya thangte chuan ramhnoi pasal tha I zaum viau nangin boina siam zonga che ti tho thin ero boine hian ka ti to pang ti in a sempo man tum lem lo chuan a kutum chu humru sawa sakai po ama chau tu amu chu amai na sa chu na rum hum tamai aron zuang dok zok maya chu thangte be seilerin po ani ma se thangte chu athin rim ve em wang chuan atha zong mana hun ti hria kutlong ta tha chu atum berani sakai lo zuang phei che chu ani po tolma dorin sakai hnoi tang chuan a khela chuan a sodom si maya sakai po tre tur chungin atla thum ta dup mai kei pui chuan atuma thel ti a hrit vele ron in her le ngalin aron zuang le ngala thangte chuan veilama lo sundor pa chuan adar ding lam pang chu na fashan hian lo chum le ngeng maya sakai po chuan thangte ban ding lam chu a ham thi ve man tho mai chutiang taka mishing inangam taka sakai ke puya be lai chu lamulom hek lo le puita nge po ti lo chuan an lo thir thap ringota thangte chuan a ban thi sen lo chuak chu an thlek zawa nui sak chung chuan sakai lam chu hoi le a sakai po thangte ku thlak na bok nen atim ve dui mai ma se chu ke pui chu voi te khat ma la tlo ngai lo ama aya huayan om theya hriat lo wanga alal na rama chuan eng ang mi po ni se tloma tum shim top mai ani thangte chu aron ngur churin aron opniam le ta soi mai le rum chur chung chuan aron zuang le vak maya thangte ngonga se sat mok tum chuan athi tha tak meuin aron zuang ani arang kher mai ran po ma se sakai sol chuan angam lo tong don ta chutia sakai ron zuang phei hnuaya chuan thangte chu a eulu zok maya chumi pa chuan amaya chuan aman sat mai le thangte chuan a potle throi maya ke pui po huk tur mai voi kha chu leichara wok nan chuan mang dok maya ke pui me poina khonu bik chu angam lo ni e ma se amei aman na chu amei bun chu ain liplat mai thangte po che sol te hle mai ma se ke pui lo chaw ve to bok nen akea chuan man han le shamin
at thatop chuan le charwok na chuan hmang non le a keipui po abak chele tur chuang to lo thangte po chaw ve hle mai a thu hnok maya ran mai po ni lo mihring po khoi hre lo sakai hoi chu pasal tha thangte to na famta ti in sam thang khom chung jong chu an soi to ang hetiang reng renga sakai lian hi khowela anam love an lati fo nge yang le midang ho maktilu tuk po han po mai na chang hre reng reng an om lo balu pa chu har suak zokin thangte te om na lama chu na tlan phei ngala midang po chu an lo tlan phei ve hloma keipui chu han bel chianga sairal tia an soilu po album tiat anti ho ai khan alo latlian tat maya heti ang reng renga sakai lian hi kalam ngai lo anti clear cleara balupa chon thangte chu panhnain keipui na hna chu ahan en sianga avun pui chat thot khopin alo ther chu lo ni in nim hna dam doi chu siamin balupa chon an hnoi sak mol pa chon anun chan tu anga in lom thu asil mol maya athanin sakai na se masak jok chu an lo boi pui boka an zinga pahni chu inlama zol ko tirin an tlan lem hal pata chumi chung chuan lang pathum siam bel le in an lo boi ve hle maya in lama tanga local thompo alo hnai zela nakina chuan ron thleng chop chil zui ve tanghal boka lo thleng masa piangin sakai lenu tuk mai lo let ngu chu makanti ema abula sakai len pangai tho boksum rukte po seko wawa theitur kopalian pani lo let ngu bok nem an ka ho hlom mai thangte te zinga kalve pakha chuan thangte ne nan in beidan le puk ami an lu chhuadan te chu nuam ti tak mai chuan alo hrilh hlom siam siama thangte chuan ron chibai nak loma a huai sen an ti in adin hmun chun ot em maya an ngai sangin an chung en ngal em rongot mai ni tlangwal pakhat phei chuan a ngai sang tuka ama aya mel chhe po hin piangila ama anga huai sen le charang khani don pho chuan khowela chu ai du than tur ka hrelo ati hial ani thangte chu zon an tum tamai anila chuan lo du ui kholo maya kal theilo po kani lo hi ka kal theilo hom tia atan tak hlata chuan an tilui du tabik lova an kal chak boka lang pali lai siamin sakai pathum le an thian pa sakai na hnu thlak tak nen chuan an ri ho bung maya sakai na hliam po thisena hlo dewe tilawa chuan adaru le asena khalo tlek nuala abak pem neu chu ti tham ani me ulo rin ain anar tuk lo hlo zoka khokot chua chuan lal le khon bol tele mi puite chuan an lo moka lalpa po ahlim kher mai sutianga akhwati boy photo sakai tha ani chu lom kher mai lalphanu po thangte chu ru ken lo ngai to em maya nula te chuan tlangwal lo kho chu tuisik lo in tirin an nui har hlom maya lalphanu po in zak chung chuan thangte chu lo tulve bora midang te po chuan thangte chu anon sibain anon tulve bor boka chungta chu lalphanu chuan lo thik em maya engwanga he pa hi du em nge ni reng a hre theilo apon lam boina chuan tur anei hau lova ma se chung lam ro chu khovel sum tin reng le lunglu a point athan om jok ani si ti in lalpa chuan ma hroin lalin lam chu an panta a an au so hulmaya raldong ne na nia limna an lom na ai point anep chuang leilonge lalin ko zola chuan sakai pathum mat mai chu an handa a liam tore ro in lama an zon hota thunga sakai liam ber mai chu alu ringot po tlangwal patero tan chuan chanvia wangai to ve ang athen chuan thinrim eng piarin an fata tulum tu ti in chilte sakin athanin semtenen anon sata athanin ahan chuya chutiang mi pui thinrim in hri thlak zok nu chuan lalpa chu lodin suakim balupa chu an sapel dan chanchin kimchang soitur chuan a kova phur tak maya lalpa somna lama kalin mi pui lo rimur mur chu an ngoi tir te a ti hian a soita a an kaltir atanga soin anhu an hlau dan le pasal tha thang te na hmu chaw dan te zanthim hmoya po chhun ang maya che thei tu te puka che dan zong te puk chhunga sakai pahni ngota tha tu te le chumi hnuwa hoturan in siam laia tuna kan hmu sakai lian ber lo che thu dan le ama in sakai ka thu te sakai chu dul de malu ka awanga ama ron pana amma thang te ron tla zep dan le in sual dan te chu soidap dapa chongkama thiam boka lalphanu chu in chungkil kata chuan amit tuilo thule fapa chutia valupa in an chanchina soizo chuan lalpa chu lo tong le in khonge pasal tha thang te chu
heta local te se ati chuan mipui chu lo au dur maya aban kak ve deuh nen in lama lo ho phei chu ni in lalpa chuan va ko tira hre chung chung chuan lal in lampan chuan a kal phei le ta lalpa chuan a lo hmu ve le chuan thangte heta lo chhote ati chuan thangte po chu a kal chho ve maya lalpa chuan hei voinia nang am lo la chuan kan boina hi engtia re nge kan bo puyang ti po hriat ani lova ma se ol sam te in kan boina le kan har sata min sut ken sakhi ilaka lom thu soi kan bana sa em ani anti chuan mipui lam chuan kutan lo beng le dur mai lalpa chuan mipui chu ngoi turin han sapa mipui an ngoi ta chuta lalpa chuan voina hian chawi voi tlak chu soi moin om ro se ti chungan lalpa chu zu in kuk mai chu sakia chuan a ron soya thangte chuan lalpa ke chu ni lul lo ve hei kan talupa te hi ke aya dong tlak vek ani lom ati chuan balupa chuan nang berin idon lo ten alo ti ve in tha thung tak chung chuan chawi moin ano pui chu dum ve ta mi pui po khutan lo beng le dur to a lalpa chuan a khuta zap le in kha mai kha ni lo tina banglai silai chu vala in thangte chu hlanan tuma ma se thangte chuan ni lo ve lalpa hei chu kala theilo I banglai a khan sela in moi zok nge tialo narin ala du tatlat lova lalpa chuan ani chuan mamo in ei chuan idu hun min dil don nia ti in in thla ta ni thangte te kholama ve thung chuan thangte pa in athi chara wanga an bo rok chhia po in kian lam apan thei hau lo mai sang lo thi char chu aruk ani tia hekna chu lalpa chuan lo oi mai sia engtin nge nam zelang le ilo thir zelang